LALAWMPUII then thum na kan thut fel nu chuan ka thian pa chu thil tam tak zo ka du a khoya ngen suai heng tin ngen ti om te mu ve em ti te ma se atong thei si lova ka zot le te lo ka ngai tu je te vai pa mi zo tong thiam ka ton thu te ro ka hril ta zo ka om te ka mu thu ro a mu ve thau ka rin awangin ka soi tel ta lo kan thut fel nu de engemaw thian pa ka soi pui mek lai chuan kan thut na vela felem ti ron en turin om te air hostess ve tho pakhat le steward pakhat hian lo kala om te chuan air hostess pui vai nuin a hak ang overcoat ang deuh a eng a ha a chu kawr eng hnuaiah chuan kamis var a ha bawk kekawr dum a mawi tawk a taik a ha a pheikhawk dum nalh em em a bun bawk a a inthuam na reng reng chu a mar tha in a Pfizer tih a hriat hlawm hle a a sam a mawi tawk a sei chu awmze nei takin a ṭawn bawk a a va hmel tha in a va hlei tling chiang tak em a thian nu air hostess ve tho chhelo tak chu a dah nil chiang hlein ka hria a kan bula a lo kal ngal vata a varim tui em sawma chu ti hian a bia a som i enge na medical refer em ni in ni ti in a biak zawng pawh chuan a bial pali chu a khawngai hle tih hmel a lang a thian pa hmel a erawh zana a lang thunga oka chhang turin a tong thei miu lo awangin refer kan niam tih a zawn a chhan nan thian pa chu zawi te in a buringot a a ngawng ber zei ani awangin a buringot pawh chu an na hle dawn tih ka hria a i lut ti chesu i ngawng zei kha na nge te in che to lo turin ka khap vata keiman om te chu ka chhang ta zawk a o refer kan ni e a ngawng hian a ti in mana ka ngam em ka biak mol thin ka bula ding reng om te chu ka za thar hle a soile zo tur tam tak om ma se zo tur ber pawh ka hrelo anat na rei to em nangmani local pui ti na ni ka mu thu chu kha mak ka tilu tuka ti le engemaw thil te mi zot a ka then pan na tan tir lai ta le refer kan ni dan ti chu soin air hostess hial ni ta ka mu thu chu mak ka ti je tek soi ve boka ka thu soi air hostess ni ta ka mu awang chuan nui hmel a pu dewa ma se hmela chuan thian pa chu ngai tur hle ti a hriat boka khoi hospital ber ngein pandon ka soi ve hmain aims in panang tiro hanin ka hria ka ti a mel hriat biak lok tein nei em ka thian nu ko lo biak sak chu o Mizoram House le aims chu in thlat dewa aims bul vela hotel a hruai thiang chu kei chu kan tum hnuah ti chu neu kan la nei dawna nak tu ka arang thei ang berin ka lo kalanga aims a chuan kan kal dawn nia ka lo kal le vatang the in thlawna lulam kan lo luhna lama chuan a phei le a anung lama tangin ka thiani chuk en zuya o hmeichhia ivangil nein ivapui tling tak em khati khop khan ani chuan iril ru atina ani a tuna nang chuan putarang mai ka thian pa dam lo chu khongai em in ran pui in huam si a iril ru fathiang hlim tak em ka ti a om te chu ka ngai sanga a ngelang hialin ka ngai ani a mel tha in a hlei tlinga a rel ru thiang hlim ka ti boka hei bak a ngel hom don chuang em ni passenger zong ten kan hmu theina thlawna lulama chuan a vadinga engemaw hi kengin nui sang chungin engemaw hi a soi phota lengpui atanga kan thlo chhuah dawna vai nu ti ang seat belt hren dan engemaw thil thua parachute laka a par dan tale engkim mai chu zai zerin a chuang ten kan hriat thiam nan a ti a ava chemoin ava zei tak em air hostess tur bi ka piang ni oma mawi ani a Mizoram thingtlang khua piang open school a luta restaurant a thok bok thin ani ti oi har khopin om te chu a thafam kima mizo ka ni a om te pawh mizo ni ve chu van nei ka in ti in a hnam ang zawng point om te chu ka chuang ani a chuang zong ta hriat vek tura sap tonga ladies and gentlemen that standing very beautiful ladies from our state she is from Mizoram she is my friend tia ka chuan je puan mai kha ka chaka ma se ka sap tong man lem tuk le ka accent thing tuk chu ka za pui le dewa chu ba ka mi ai mami ti pal ka hlaw wangin ka in sum le hra mani
ti chuan kan thlok chuak tana a thlok chuak tran chia tia rangla tuk chu kamong azale chuai chuaya ma se mong zain hlau hle ma ila enga ma ka ngai lo lui ve tlat to om te ti thlona chuang kan ni to boka thla amuangin nuam pawka ti hle a thil leitur han lo sem tana om te chu kan omna zon lama lo kalin thil a lo sem zela ei tur sem mol pa chuan sawma kha tha zelem ha thla ka ti em kan thlau rei lovang kan tum watang te in a thil sem chu chun zom zela Delhi airport a kan tum to a kan thlona chuan chu amma lama tlana a hnung lama tol le thin engemaw ti le min chuk tir mai mai se o ka ti a chutianga thlok silo chuk silo wa kan tol reng lai chuan pon lama van long engemaw zat chu munom ti em in ka thlir mai mai a chuti lai chuan kan bula om te chu ron kalin ka thian nu chu ka beto o airport nei a hian in a lua a airport atanga in chho huna chuan alo om to mai thei a hming chu sangpui ania lozir lai ani chuan hi ka number engemaw thleng om palamin biak na tur chuan wheelchair an lo pe don chuwa lo ngak lok ru o i thian pa hi no rangai don ani airport chunga zawnia te in lekha themin pe in min kalsan le ngala ole ka ti ve a engdang zong a in lozir chuan karil rual wa ngala a thian nu chu atong thei sa mi cha lozir an tong thei tlang pui ka ngai ni mi lo wang le thona tang chuan passenger tang chuan chuak tana kan lu dona passenger temen welcome to om te le vai nu pok chuan a chuang zong te chu lom thu thil chungin an thla zela wheelchair kan nga awangin kan thian du na ro kan la thu a passenger ten chu fel nu chuan kan wheelchair tur po chu lo thlang ve to a om te a thian nu air hostess mel thave tak le steward pakhat chu kan bula an ron kal ve a kalo chi renga om te chuan habel palhui chu lainat mel takin en ngoi thin thil tam tak a ngai tu ti mela lang boka tun ma alo ti na dan te ngai tu ve ngei ka ring ani hindin a thian te kan ni thula engamo a tho pui te chu rila vai tong ro ro apo mi zo nu ngei na man chu keipon ka the thiam ve deu ka thian pa wheelchair a thut fel nu chuan wheelchair lukang tu pa chuan chuan alama anor phei ngala thante kha lo thomno dangin kengem thengil neem alo ti vata ai hei cho hi kan lokeng ti in ka changa thomno hlem te hen package tur la kan lokeng reng ani chhona thleng chuan pathumin milu thla a pona kan chuak anga bus kan chong le phat dona mo ka ti a ma se thlona tanga kan chuak chu airport building chhun nen alo in zoma engemaw chen anor nu chuan akal na tur min ko mu nu anor te pa chuan min kal sana ka thian pa nor chung chuan ka kal zela airport chunga chuan tv chawk lo mu thin pathian in nam sang alo siam negro sap japanese korean le chinese melpu ni om hi lo tam veu maya ril ru in vanram le rem mun chu hetiang hian nam sang ten kan lu don ani hi ka ti a airport atang kan chuak chu mi chhitlei rol kum som pokwa vel melpu hian thantia ten ni em lo ti a o ni e nge ni ta kalo ti vata nui sang chungin sangpui om te thian nu kha kania ati tamai e he iwa mel thasi ve mel thavak lo tura kalu ngai chia chu wang lom khatia nge ni ta kalo ti mai chu ka du a o hani mo min long hak rei to em kati ta zoka alo thlen ve che thu te motor bu to thu te le abula vai pa ding chu motor haulok driver ani thu te soya ka bek chu vai pa chu min a sakatuma angai lo ve azang lo tuk ti in kan niala a motor bu kom na lam chu kan pana Delhi kan thleng to ti aizol lama kan chung te han hril ka du a ama se balance ka lo nei to lo hotel kan thlen ve le poisa kan thunanga kan thlen to thu hi ka han soi mai do ni o ti in thian pa chu ka be a chu ve le sangpui chuan hei ka phone mang ro ti in a phone lian le nal set mai chu mi lo pe vata e ole avlom mom ve ka ti a ka thian pa chu driver in hanor ta zoka a number chutna tur ka zong thina ka mu zo tlat lo touch keypad om lo lo ni a touch screen ka vai khat khoina ni tlat sia angai na ka the thlot lo ni ke en thina adara thalang screen te chu lian ka ti a tv ang mai ani a chunga chuan saru khan te
mi thun te bon om hial ka ring ani taxi om na chu thlengin an chuang fel to a vaipa in wheelchair avada pheile a anunga keile ka thian pa ama sangpui le driver kein le changkang theite bik lo I phone hi ka khoi thiam lo nia a number klo soyanga nangma chumai te ti in a phone chu ka pelet le a thian pa chungte delhi kan thlen to thu ka hril chuan an lom hle a soma enge an zel te min zota min lo kol an tum chara chara min lo kol tlang thei lo hi alo ni oma Kolkata airport atanga ka toi ve do ka bia khan balance zo to si a roaming sim ni in min lo kol tlang thei lo alo ni kan thlen tur hotel pana kan tlan lai chuan taxi chunga tanga mu thei building sa la ro pui tak tak te chu mu rom ka ti a ro pui ka ti le bok ma se ro pui le mak ti angin kom du lo Delhi chu ka voice on pasari kal na angin kein la kal tam lui tlata achan chu sangpui bula thingni ka hlawa kein la chang kang lui ani motor tam lu tuk ero chang kang lama kang ai du lova azam na sal tuk chuan ka thinan ti remani ai zon mi pui ai poin hetilai driver ringot po hi an tam don hi le ka ti a karin lo ang takin sangpui chu atong tam lova asoi chune ro ka men vek thung ti chuan dar kar khat chuang an tlan nuwa hotel pa ngai ve tak pakhat kan thlenga kiman ko holen turnen ka peto sangpui chuan alo ti a e ani chuan heila ro engza tur nge ti in ko le chu ka jena angai lo han chawng ti in vai pa chu lo ngak lo turin hindi na rila hotel step a chuna chawng hal daya e khai heting tur ni hleinem kati ve nangin she om poina lang lo kan jin bek chu la in thian pa nen chon zoi te kan chho ve a hotel nga tu pa nen hanlon bia a kanin da fel nu chuan dari le chan ve coaching kal ka ngaya ka lo vo san phot meng chu ni da ka lo ka le zo kang ti in adinga chuna lam chu pan hala ole itlai palange vo ho toro chuan poisa hi la ram te ti in poisa chu pe ka tum le a poisa chu pe ka ngai lo om te poisa lom mang thau ti in a chok ngal de ya motor om na thleng zu thla ka du a ma se aman mo mel e ma ka thla ta lo kha vai pa nen chau khan an chuang om sia abum mai a ma se lojir me onia vai pa mai chuan abum hau lo wang le thian pa po chu a mel siat lo adam lo na wanga kan jin na mi lo pui tu sang pui chunga chuan a lo ma mang tha le kalom tuk o ti soi chak mel a pu a atong thei tat lo wangin a thutna tangin a chok lai chu enjoy ringota sangpui kal liam hnu chuan thian pa hi chaw viawang muro o ti in lukham karem saka kamutira amut muna chon thil tam tak soi du mela puwa keiman ti hian ka soi sakta zoka thian pa homte kan hmule chu makmut mai thiro an chunga la them em zui kati a mela ka thu soi chu pomso takani ti alanga van long kan chuan awang te chuan kan chaw niang kan mutui hle a thang har mi lovin zingdar nga le ni somlia ka hara ka in phi fai nuwa soi ve reng renga khonge vairama hian exar te ang te in exar la turin ka chuaka kongpui atlanin dar kar khat vel ka thang nu chuan hotela ka let le a soma po lo har ve to a bong nu te pipe manga thian pa ka rai zo breakfast ke lai zingdar ko vela om te lo thlenga avan mel tha chiang tak em jin ke kor scan hen mai ni lawang ti riat tak taik lam a ha a samul tha chi siam korlum vara ha a Nike sneaker dum habun boka bag te takte sumbom haniang chu kati mai hak boka la manga phiar par lo chi lu khum var khum boka a phekhok bun chuan ati sang dowa mizo te kan Victoria's Secret Angel ani ti dur khopin a hleitlingin amoi ani e kha hilo e me kalo enge in an ni zan lamte mu theyem alo tiluta ilo vathling ma ve lo e vela ai ama e mai halo ti a ni zan chu kan mutui dun khop mai ti in ka changa poisa sang pui lom han tira wang te chuan kan lom thu ka soya khatiang engma thamani hleinem lom tu soi ngai lo alo ti a chokei kham kan siam lai chuan som tlem klo ru fang cho ti in aramol chu tu ya avati huwa khuma ngoi renga thu abel pahlui nat nei na soi sak rep to mai ngong le ban cher em chu duat takin a ruk fai saka ka thian pa mela chuan zana le lung chiat na alanga om te ro tun ma khan ngai em chungin
ka ngai tu vong vong thin cha mu che ka cha ka ma se hlim thla ba ka chang si lo ibula kha ka chak em thina sin hetia mule chia ka boy som thei chi kalom em ani ti ngai tu mela puthunga te che zia ka mu in hetiang khop hian me cheril ru halo tha thei ni mo ka ti hial ani a mel riat la mi zo kan ni angin damlo kan ni boka wangin mi zo tlom ngai na angin mi lo pui se ka hre thiam em anga ma se tu na te ni mi lo pui dan hi chu tlom ngai na pia lamani ka thian pa chu kan sarani bi ka an ngai sak viong chu ka ti kha ni a ma se ka thian pa aya na fe em sa chuan lo om fur maya thina kongka ki mek ti tu khopa serious pon ngai sak bi chuang lo ka thian pa ne chuan kan thian nu air hostess le doctor in belai chu kan thutna tangi kan lo ena doctor hu reng po hian mel tha le chang ka ho chu halo bedu big ti kare chuak ram boka chu doctor chuan genesis atanga thupon thleng a soi pui ta emoti tu khopin te chu thil tam soi puya in zaina pindan laman nor lu don lai chuan reilo te biak min phal saka soi tur vak po ka helo thian pa doctor thiam takan ni a thlo tling takin ilo chuak le don nia ka ti a som doctor thiam tak vek an ni a engtin mai om lowang heta hian I thian pa nen kan lo ngak regang che kan lo tong trai pui don chenia engtin mai om lowang the in te chuan a thla ve thunga thutna oma chuan kan thu phota thil soi tur tam tak omin ka hria soi tur ber ero ka helo doctor khan mi som sri tanga som ko vel chunga o tur thu asoya thil kan ilok don bi ti in min chua puya hospital bul mai restaurant pa ngai ve taka min lu puya alo sa vai hu chuan home te chu an endu hlom hle a nal an ti wanga endu aka ngai ka thian nu hi en nin thelo tur khop hi ala moi le mel tha ani reng ani enge ka du min zona chu I du lam zoro enge ompok revelo ti in ama du kalam tira dokan ol pakhata in ma chonin kan thua a thil cha kan nga lai chuan min enin halo tong chuaka kanin hule chuan mak zok tiro halo ti a ani ngot mai ngai sanom tak nia ka hule chi hi amak le zolna chuani ka ti a engai sanom mo halo ti fata air hostess ni sia nui chungin a hoe takin ingai om thin la tu alo ti a ini lovin in zo ka niang kalo ti a nui chungin chim om view so alo ti a kan ei tur kala e ngai ro tam tak lo thleng to a takin om te khatia ai zola ka in thla tang khan tun hi kan mu le ve khatna ni a khang kum ruk chung khan khoya tangei om ti te air hostess ni ta dan te mi han rilte ka ti a thon tu sei takania sin ngai thpe ngot dona mi soi ro ka ngai thcha ka lom ka ti a khatia kan ina leng tura ka som chia soman puine I thu I soi nuwa hole tura ka ti che khan engtin nge min ngai alo ti phota nui chungin a holo tuk ka re thiam tuk chelom kalo ti vata khatia ka ti ngot che kha anuwa ka ngai tu le changin ka in thiam lo tuk thina khati hun lai kha chu kala at em lai ni a dek tak chuan I thu soi khan min thong em ani bong hute in phota kumruk vel chung ka thon thu chu ka soi tak tak tora mi ti in anui dewa soi ro kalo ti a kumruk vel chunga a ring non thon thu a soi chu ngai nom ti takin ka ngai thla a ten kumruk vel chunga a ring non man dan min sila chuan ro pui ti em ka nei nuala abiel pa amangai la thu em in nu pui nei san lai kha anua chan hlim chhon ani kha anui na kal sana amangai abiel pa na phatsan le a aril runal tuk chu mani hindi hlum hial atum thina ma se apa nei chun risel lo tak ngai tu in athil tum chu thul tir le thin a phatsan tu abiel pa lu vena ni tlata wangin azirni in le ana thona mun aizol chu mit tuin na kal sana khuwa han thlen le chuan apa ko in a han trap le phota kahar le lungleng takin an khuwa chuan hring nun a han hmanga akum le atangin a phatsan tu omla aizol lam ni taw lovin lunglei lama kalin thingpui dora in thlo chungin pol som le som pani azir le a pol som pani pas nuwa delhi lama kum ngemo sa ta in thlona tanga asum khol humin
Air Hostess Academy lut turin akalani kum khat chuang Air Hostess Academy kom nu SpiceJet lamin contract min sign pui don ti phone amin ron sil lai phei chuan ka hun masalam hale za po sui theilova kain hlo tang lai te zirna le in hlona wanga mun dang danga kom laia ka lunglen thin zia te kanu thita le ka pa ka ngai thin zia te vairam ka thlen thlak nuwa tong ka thiam lo awanga har satna ka tol zo zai te academia in tlo nia pianga tlo tu ka nei velo awanga aru ka ta thin zia te ka ngai tu kerin ka hlo tlin na zu ka ta pui hialani contract ka zia lai point in sum view maila kalom tu ka mit tui tla thoni mit tui tla tem chungin a chan chin chu soya har satna le re theina te nan ne lo ka thian nu chu ka ngai sang thar em a thian pa po hlo tling taka zaini in ka le in check up turin in local le donia min tin bo hotel lama kan hole to a apa dam lo lai hello ni ve a afanu nei chun air hostess ne na chuan mate ka ngai mai che chol line lo ho the khai hello ti to awangin om te chuan hello dam zel ru o kalo ki le huna in om karinga kalo tlo le ngeng chu ti in apa han tlo tura nak tip maya kolkata tanga tlo chhona tur flight ticket alo lak to awangin zana min ho sana nak tu chuna kolkata le delhi car flight ka ho sanga atuk le angai em apa dam lo han muturin kolkata tangin mizoram ma atlok chhodon ani ani bialpa lamte tia ka zona ero mi pa hi indin omlo mai I thian pa ka bialpa ma saber ani a ani bak bialpa la nei lova ka nei le to po ko ring lo ka leng tar don ti in anuya nie mi pa tam tak zinga tlak tlai lo ber ka thian pa itong ma sa a bumini omle sia ka dem lo che keile ka thian pa ya ko pui tlak lalpan pemol chero se ka ti a LALAWMPUII ti thon thu chu alo top le ta ngai se tu zong zong in chunga ka lo me